ole thlir tu te in zawain chibai kalo buk le vek chawa hei voina chuan geranium bula karon oma geranium hi pangpar moi tak mai ni a an nung du a tin an thi du bok ani chumo chuanin thal lai hian kan vit pung bera fura ero hi chuanin greenhouse te mun hul tha kan nei ni lo chuan an nung mo em a nong hi an ngai thei lo ni chumo nong lu tuk te hu deuh te hi an ma ni hi tui mamo tam lo an ni a geranium hian lei tha chuan de tu thi an nge em a kumin ang reng renga ka geranium that hi kala shelawa chawang chuanin vo in chu geranium chungchang karon seidon ni chuan hei in hu ang hianin geranium bula kalo dinga he an moi em an ma ni to ka hian kumin chu ka geranium te kalung an ti oi ve em a kung khata hian an par na sa ve em a he hen hauti po hi nikum thalaya ka atrak ka lei hau khan ni ta a ti hian thlathumna chuan aron par chho tan ta me a ka duhthusam tak orange color lo ni zuemo kha orange dan hi moi em ani chuan hming sang sang hi an nei ve boka an hming sang sang te nen nakina karon zia kanga par te nen karon da bokanga hengte po hi kumdanga te chuan pahnih khat chau ten par thina kumin chu hei dead wood timela thingpui fe te manipur dead wood te ka hmanga aron nge em ani chungte chu karon hril du chewa ama chuanin ka soi to thina bong ek thi thalo de ha ka pe a an ngei lo ni chumo an hna ron kau rau eng pop pop ati khan si kho den fere deu khan ka geranium te hi kum masalama chuan om thin ni chu aron par chho veu don mo ka ti khan ron chele vek zela hei ma ero chu kumin chu he ka phun thar atrak ka phun haute po aron par mo em a ka du thun sam ve em a chu wang chuan geranium ngai na tam tak tan enkawl thiam si lo tanin ka enkawl dan kon shil don chewa thingpui fe kha in ti ngei pek thin ti te min on zo ta chung te po chu kan soi chho zel do na hei heng te po hi a thi mo ka ti to kha karon enkawl chho le a ti hian aron do thau em a kha phei kha chu kumdanga phei chuan apa heroes but angkha midfield rose kha ni ta apar chuak thei lo thin ni chu mo kumdanga chuan arau thin ni chu kumin chu ron aku mum ang kha ron par chuak ngal em a chung ti po chu karon hu don cheu ni chuanin geranium a hianin geranium hi nipui pangpar timeng kumtul hian an par theia fura te pon par theia ma se fura hi chuan hetianga adu ang deuh hian adua lutuk theilawa a then phei chu kan in sun thin ni chumo chuwang chuan tun ang hun hi apar zwal puilai bernia kumtluan ro chuan an par thei tho te ka kan shedon nia hetian an ron dua lo a an moi em me ni an no nal em a alung an ti oi ve em a kumin chu ka geranium te han kalung an ti oi ka lom em a chuan helai hianin hei thingpui fe kha ka man nu kha kan da ta ni chuan phau rau kher po kha angai chuang lawa khatia man nu kan da khain thei chuan han phau rau le ula voi hei chum vek to ni chuma man nu ka ti chu hei thum lo ni chu thum lo man nu chum top ang chi kha ani chuma chuan kha kan da thata a chuan da that kher lo pon khate in man zo a in da nu po khan phau rau kher lo po in a man thei vek tho ni ti kha kan soi du a chuan min ron zo thin om le thina hei ti hian leinen khatia ba chung top loin mo leinen khan mix thin tur ni chumo tian azat hi om lawa enti khuna nge pol tur ti po om lawa ka nei rem cha na pia ngina khat tokin ka da ve top ni chumo tian ka choka pot leinen tian ka mixa chon kha achunga da top lo khan mo athani chu leinen mix kher khan a inti thi ton ta a le khan a lo e thi ve deu ni chumo he na mei ta thingpui fe chu na kha ani mei ta ni chon kha an nge em a lei ek ka mang lo ka ti khamo komin chu ka geranium han ek ka mang ngam lawa chuan dead wood kaima dead wood upte thingpui fe mang te kha hau khan ka chom ve ni chumo chuan bong ek hi leine na in mix to dum hum ang hi chu an ngei lituk tho ni chu geranium han mo ma se khang tiang kha mu tur awang ve thina chuwang chuanin be bong ek thar lam deuh takin lo pe palang ti ka hlau ni chu chuwang chuanin an sensitive rewa an kung te hinawa mo geranium chu chuwang chuan dead wood lei dead wood lei tha kha an nge em ni ti kha karon shil thar le du chewa hetian thingpui fe ka man dan te kha karon shil le cheu a heng haute point na par tre pan ku mum ve hloma a thena kunga du a thena du lawa thenan par to boka phun in ang ro po kha
anon par dan an ang lo ni chu mo anon par mat dan kha chawang chuanin amoi em ani hei duhthusan khan an om ve a kumin chu na kau te hi mo kau rau te hi pai tur hi wang to pa an thrisel em a na thling hian de tu thi an va han lo ngei em ti hi ka mu chuak chiang ve em a kumin chu chuwang chuanin ka ron hril ve le lom chu ni chu chuan ka milfield rose te pawh hi ka soi tu ang khanin a thi bang ka ti meya det ut atanga ka han report manipur det ut khan tha ka report va khamo thok khat lai khan an va han ngei em ka tia hei kumdanga te chuanin apar hi arau thin ni chu mo aku mum te hi ron par chhuak zo lawa arau hnan thin ni chu pahnih khat chia the ron par chhuaka hei chu tun kumin chu apar ku mum ang hi te hi aron par chhuaka aros bat ang hian aron lang chhuaka moi em mai ni khang te kha ka ron hril chak cheu ni chu in chu mo Jeranium tuimi te tam takin oma chuan athi du mai kan ning ti te pon ama chuan zo na common dewa chuan Jeranium hi nge asma nei tan te athalo mi ti te kha zo na khom thina ke chu hetiang hian ka nga lem lo awang hian hei tian an hming nen te ka ron da kan ngei lo em poi ka hre lo kan hresel na tan chuan chu kan soyenga chuan hei milfield rose hi moi em mai ni ti khan aros bat ang hian aron ku mum par chhuak thei ni chu kumin chu mo kumdanga chuan hetia ron kuang te kho alai te kho ro ni chu mo pahnih khat to te ron par chhuak ta he kumin chu avai khan he ro tur pher om lo khumo ron chhuak moi ru tu ka lei tha hi det ut lei than wangai em ka tia hi mosaic and the mosaic red anita an ming de makrom se mo double pink light set an ta hing te ming ran hin nei ve a kan thre seng deuh lo me American white plus an tia heng te po mo em ne he kumin chu hei po hi ku mum na sele tu ka pasari vel tu na kana ku mum ani chumo moi em mai ni ka duhthusamin ron pare ka tia heng te po hi chuwang chuanin in Jeranium te moi ta ka lo par turin ka du sak pui chuwa chuan hei vo in phei chu ka vi nun te min dor tu tur ten ama sonlen pink te hi ka vit nung ve a helai hnaya min dor tu tur ten ama ka lom em a vi nun lampang ka soi to thina ka war lawa ama se ka nei thunang ang te tom te ten ka pe ve mai zela hi po hi par lai te na som nga lekin ka shal ve don ni chu min dor tu te chunga polom thu ka soya vo in chu hei electric ve nga tang wang ten visitor te ka neya kalom em ani an par that hian pangpar hi chon moi ni me ya par du lo deuh sial deuh nei a chuan par du tak sial ve tho si nei te hian wama local po ni se an par chuan a hmu na mani chuwang chuan pangpar moi tak lo nei ula a collection te khain lo thiam anga mo in zawai chunga han lom thu ka soi thar le a ka channel ti min hlut sak tu engemaw zat in omani ain chunga lom thu ka soi mola min lo en saka like te share te min lo ti sak zel turin thlir tu te ka lo som cheu ni in zawain bye le vek phot ule ka lom thine